Jeffrey Epstein la kadam chuak Juliet Brynin a hmuh lai ringin Epstein a lan dan a in thlak ti a sei chuak ani thenkhat chuan hei hi mit vai emaw an ti mai thei nima sela he thil hi ama chau mutu chhun ani lo shape shifting lan dan in thlak hi chanchin tam tak man atanga hriat lo ni to thin ani Juliet hian engthil chia nge a hmu shape shifting hi atak nge ani em he zo na hi Bible atang pon chan na hmu tura oma nitin main politics le Hollywood lama hetiang lam thil hi mitam takin an hmu chho mek zel Billy Corgan hi entir na pakhat chu ani Smashing Pumpkins sa an lead singer ania hetiang ang thil hi mun sang sanga alo hmu to tiang hian a soya thil in thlak danglam soifiana ka pek theilo a mi pakhat chu thil mak taka ein thlak danglama kumsom thum chungin voitam tak kalo mutowa nima sela mi ten mi a emo min ti thin keima nge po hian kamit avaiani karing thin bok nima sela ka thil mu ho hi ka mu chiang khop mai hetiang thil hi mi pakhata tumhni lai mai a thlenga ka mu chiang hle bok tina soini Hollywood lama po mu anifowa celebte statesa anum lai ten thil engemoni tak chuan an mit le an hmelte athunun thin ani tuna kan en mek po hi news puang tu ania glitch kan huwa video hi a hlui deuh to bok alan dan bera chuan tharau sual chu heng mi te ko chunga hian alut niin alang Cynthia Ario hi tunaya shape shifting kan hmu thei langsar tak mai chu nia video a chuan akut zung tang chu sei tak angin alang ani thalak le interview na tin sei tak vuwa nuama ti thin zia kan hmuwa camera angle hi a hladeu hleka he hun an hman na hian tin sei tak mai aneya tin chu mai chu la ni lovin akut zung tang po hi oi lo khopin ase ni thil thleng pal chu ani lo mai thei hetiang ang tin sei lutuk ram satin ang mai han nei chu adang lam khop maya mishing ain ramsa an tumna lam nein alang zo hei nge mai hi kumtam takliam ta changa an lo hria to thin chu ani North Africa Sahara mishing pian mangpu kinei chu lunglian taka ain kera Meso America pon mishing keitea in thak danglam thei an nei vele boka Europa chuan mishing werewolves a chang thei an neya North Atlantica mi ten tuifin riata mishing cheng an an ring vele bok nam sang sang ten mana chang to khan rin dan in ang chanchin in ang an lo nei hloma tuna kan soi mek hlom te hian asan pain in bia po na an nei lawa an zawai hian mitam takin an rin dan chuan mishing te chu thil siam danglam taka anin thla khani an ring tuna chuan Juliatin Jeffrey Epstein nena an thil ton chungchang le Bible-in a soidan chungchang hi kan bi chiang vele don ani shape shifting landan in thak tunlaya thlengte en masapot donila Hollywood baka politics lam thlengin anin rola tuna video kan en mek po hi adang lam khop maya Stacy Plaskett veilama mi hian thua soi mek lai ania Epstein a clear car chungchang a soi lai niin tichuan video viral a hian MK Ultra programa in hnam hnoi te po a soi lai niin background a hian meiche pakhat hian thil alo soi ve bok mi then khat chuan aril ruin Stacy hi abiani an ringa soi tura adu te chu hril hriain alandan bera chuan ama thunun tu ang mai zok ani representing what I said because I don't have much knowledge of that. They would be misrepresenting what I said because I don't have much knowledge of that. Tin amak le zol deuh na chu Stacy thil soi lai chu alo ti to pa athil soi so lai chu alo hril thabok ani Epstein file atanga alandanin Bill Clinton pon
he tiang lam hi a thil ti du zong ania video wa po hian dan phung dang lam tak tak mu tura tam hle Arizona lama po politician tam tak shape shifting hi an tam hlea politician pakhat ming thup meichia hi van tlang mu thei turin tunai hian aum to lova a bo maka a chungchang hria zui tur engma aum lo ani I have seen at rituals, I have seen George Bush, I have seen Madeleine Albright, I have seen Henry Kissinger, I have seen Ronald Reagan, also, by the way, seen his wife, Nancy Reagan. I have seen... Ani hian, kum tam tak liam ta khan, shape shifting chungchang a hian ton hriat alo nei to ani. Tuna hian a video a hian chiang takin, hil alo ton to sang te a soi chuak ani. Kanin taka chang khan chiang takin, George Bush, Ronald Reagan le anupui te, tin chu baka, Hillary Clinton te, mitam tak, hetianga reptilian sa chang ta hi, alo mu to thu a soi chuak ani. Tin hi baka hian Russian President Putin pon tunai dewa interview na hetiang lampang hi ron soi chua anei vele boka. Been stuffing their stomachs with human flesh and they've been stuffing their pockets with money, but they must realize that this ball of vampires is about to end. Tiang hian atar lang ani. An taksa chu mishing vunin an khua anip tea poisa anda jeu bok ni masela heng mi vampire te hi an top hun a thleng don ta tin interview na soi vele bok ani. Tin tuna video then khat kan en le mek te po hi mitam tak chuanin ko thlera mi doi vai ani lo pon thil dang lam tak angin an soya amaro chu kan soi mek safe shifting ni theina lai hi aum tlatani achan chu kan soi tak ang khan tun lai khovela thil thleng tam tak aum chho mek zela thil oi om lo tak tak te po thleng chho mek zela chuwangin Epstein file kan mu tak safe shifting hei ngei mai hi ko thler sang ate po hian mitam tak chuan an mang chho ta ni na langa kanin ta kang khan pangai taka an lan lain an kun hiama an ron lan chuale tak chuan an ha chu vampire ha ang main aron om ta ni kha hei ngei mai hi mitam tak chong tu chu ane Julie Bryan hi South African model niin Jeffrey Epstein na pong suale sumdon na laka dam chuak thei ania kumsang hi panhi khan Jeffrey hian kal chilin modeling lama hlotlin na le thildang tam tak atiama tichuan Epstein na in le lo US a roi thak ania thasom paria chung zet Jeffrey Epstein le a project Roman 2 Ghislaine Maxwell te pong suala tok zuini Juliet hian soidanin voi engmozat Jeffrey Epstein hian alandan athak thinti asoi Epstein shapeshifted in front of me. It's very hard to understand if you haven't seen it, but I saw it. I want to be lie detected on this. But I've never seen anyone else turn into anything like that. And it happened. It was like a weird hologram and it had like big black Epstein eyes. hi kamit mu kama ngeya ain thak danglam ila mu ve ngai lo ani chuan rin har satak ani mase kamu chiang khop mai mishing hetianga in thak hi kalamu ngai lo hologram ang mai hian middum lian tak mai ane man lai hun kha han chui kir taila dragon tam tak anom thin ti isenge yang thil tak tak chu alem an ziak thin article a fiam thuin Bush Clinton le Queen te anzawaya reptile sanga zia anni Hillary Clinton le Prince Andrew te khan engwangin nge thlan an nei velo achan chu reptile se hian thlan an nei velo wangani kumsang hi sompakwa khan Epstein hi reptile angin alem kaziaka tin Maria Farmer Epstein na khokirna hnoya omthovin kumsang hi somni khan reptile angin aziak vele boktiin Juliet hian soini Eddie somrupanga na zia heprai bung som pathum chang nia chuan mikhol te chunga mangai chu athei hil su u chutiang tin then khat pen shelovin vantir kaute an thleng sia
tiin ain ziak ani Bible hian voi tam tak vantir ko te mishing anga anin lan thin thua soya ani na dik tak hi mishing mita mu thei ani lo Genesis bungriat chang khatranga chang nia te Sodom le Gomorrah te Luka bung somni pali chang nia te tin heba ka hiam Bible chang danga te po vantir ko te mishing anga anin lan thin thu kan hmuwa heta chang hian ngai to na tam tak kan seng thei ome vantir ko te mishing anga anin lan thei ani chuan ramhuai fallen angels kan ti te po hi mishing ang tho hian anin lan ve thei angem ti hi zo na lian tak ani ome ole hemi chung changa hian enge ngai dani nei vele Jeffrey Epstein hi dona kan soi tak shape shifting lan dan thlak danglam chin ani tak tak iring ve em ama hi tharau sual na tho ramhuai na alu chil ani lo vek point ama hi ramhuai tak tak zo kan iring ve em comment section lama mino share tir ve do nia to tumatan chuan khati zong khani e